Daniela bung ni na tin Nebuchadnezzar ro rel kum ni na chuan Nebuchadnezzar chuan mumang aneya aril ru alo boy zo ta a amu hil thei talova ti chuan lal chuan amumang chu ama hril turin doi vai thiam te ai kai thiam te doi thiam te kaldai mi te ko thu a pe a ti chuan an lo kala lal ma a chuan an dinga tin lal chuan an hne na mumang ka neya chu mumang chu hreturin karil ru boy zo ta a ati a kaldai mi te chuan surya tongin lal hne na chuan o lal ber kum khuain damang che imumang chu ichi a lo te hi hril la tin a hril fiana chu kan entir don chenia an ti a lal chuan kaldai mi te chu a changa an hne na ka hne na tangin thu chu a chuak to alom mumang le a hril fiana chu ka hne na in ti lan lo na chuan sa som in nianga in te po nom noka siam ani mayang mumang le a hril fiana in ti lan ro chuan ka hne na ta thil pek le loman le choi moina ro pui tak in huang chu wangin mumang le a hril fiana chu mi en ti ro u ati a an ni chuan an chang le a lal chuan chu mumang chu a chia hlo te hi min hril sela tin a hril fiana chu kan en ti range an ti a lal chuan a changa hun in ti sei lui mai don ani ti chiang takin ka hria ka hne na tangin thu chu a chuak to ti in hria e ka hne na mumang chu in ti lan lo na chuan in tan dan khat chau a om dot soi kwala ka ma a soi tur dot thu le thutlak tlai lo in buat sai ani hi chuti chuan mumang chu mi hril ula a hril fiana po chu mi en tir thei ti ka hria ang ati a kaldai mi te chuan lal chu an changa lal thil phut hi en tir thei tur mi pakhat ma leichunga hian an om love lal te ho tu te rorel tu te tu ma rengin hetiang thil hi doi vai thiam emo ai kai thiam emo kaldai mi emo an la zot ngai si lo tin lal thil phut hi thil khir tak ani a ti sa a khosalo pathian te ti chau lo chu en tir thei tur tu ma an om love an ti a chu wang chuan lal chu a thin rim em a akol ta hle maya babylon mi fing zong zong chu ti boral vector thu apeta a chu ti chuan thu pek chu a chuak ta a mi fing ho te chu ti hlum tur an ni ta a tin Daniela le atrian te po ti hlum turin an zonga tin Daniela chuan babylon mi fing te ti hlum tura kal chuak arioka lalveng tu pol ho tu chu rem hretak le fing takin a changa lalveng tu pol ho tu arioka hne na chuan engti ziange lal thu pek chu chuti ema aman mo le ti in a changa tin arioka chuan Daniela chu a hril ta a tin Daniela chu a luta lal chu a hril fiana a en tir theinan hun peturin angena ti chuan Daniela chu a ina a honga chu thil chu a thian Hanania te Misaela te Azaria te a hrila Babylon mi fing dang te zinga Daniela le a thian te chu an boral velo nana he thu in thup chungchanga hian van pathian khongai na an dil na turin tin chu thu in thup chu zan in larna Daniela hne na alangta a tin Daniela chuan van pathian chu afaka Daniela chuan pathian ming chu kum khotlai tluanin fakin omro se fin na le thil ti theina ata ani si a hun te le hun bi te atidang lama lalte ason bova lalte atung dinga mifing hne na fin na ape a hrethiam tu hne na hriat na ape a thil thuk le thil in thup te atilanga thima ompo a hria a hne na chuan eng a chenga o ka thla tu te pathian fin na le theina mi petu
ilakata kan thil dil tu na mi hriat tir tu chu lom thu ka hrilin ka fakache lal thil phut chu min hriat tir to sia ti in asoya chuti chuan Daniel chu Babylon mi fingte ti boral tura lalina ruat ariyo ka hna chuan avakala a hna chuan Babylon mi fingte chu ti boral su lalma chuan mi hruaila lal hna chuan a hrilfiana ka entirange avatia tin ariyo ka chuan Daniel chu manmo takin lalma a hruai ta a hna Zuda salfa te zinga lal hna a hrilfiana hriat tir tu tur mi pakhat ka hmuta atia lal chuan Daniela a hming belte sazara hna chuan mumang ka nei le a hrilfiana chu ka hna mi hriat tir theiam ni alo tia Daniela chuan lal chu a changa a hna thil in thup lalin hriat a du chu mi fingte ai kai thiam te doi vai thiam te ai san thiam te chuan lal hna an entir theilova ma se thil in thup te puang tu pathian chu wana a oma lal Nebuchadnezzar hi tun hnuwa thil lo lo tur te chu a hriat tir ani hi imumang le i khum lai zola i luwa in larna te chu heng hi ani olalber nang chuan i khum lai zola chuan tun hnuwa thil lo tur te ingai tua thil in thup te puang thrin tu chuan tun hnuwa thil lo lo tur te chu a hriat tir chiani tin kei hian midang te aya finna ka nei bi ka wanga he thil in thup hi ka hne na puan ani lova lal hne na a hrilfiana hriat tir turin ani zoke i thin lunga ingai tu te chu i hriat theinan olalber i handak chuaka ngai te milim ro pui tak alo oma chu milim hrol pui tle em mai chu i hma a adinga alan dan po tri bayom takane chu milim chu alu rang ka chak thiang hlim takani a om le aban te chu tangkarua apum le amal pui te dar a ke te thir a ke pha chu a then thir a then bel le ani a nang chuan i thlir reng lain lung kut lova lai chua chuan milim chu a ke pha thir le bel le ya chuan arun dela atike som ta veka ti chuan thir te bel le te dar te tangkarua te rangkachak te chu arualin ake som ta veka nipui lai hrui zola bu si ang mai an lo ni ta a tin thli in an ma ni a len bova anom na mun reng hriat ani talova tin milim del tu lung chu tlang lian taka alo changa leipum hi akhatta a hei hi mumang chu ani a tin a hrilfiana chu lalma hian kan han soi le ange olalber nang hilal telal van pathian in ramte thil ti theina te chakna te ropuina te ape ka chu inia chu wangin khoya po mihring fa te omna apianga ramsa te chungleng sawa te ikuta ape a an za chunga rorel turin asiam chia rangkachak lu chu nang hi ini tin ihnuwa hian ramdang nang aya te naw zok alo dingang tin dar ram thumna leichung zong zonga rorel tur chu a omleang tin ramli na chu thir anga khau aniang thir chuan atike somin thil zong zong a hne thinang hian tin thirin thil zong zong atike ang bokin ani chuan atike somin a rod dipang tin ake pha le azung tang te chu a then bel votu hlum a then thir nia i mu ang ngei khan ram in then anianga ma se ama chuan thir khauna chu a om thowang thir le hlum nem in pol i mu ang ngei khan tin ake zung tang a then thir a then hlum aniang bok khan ram chu a thena chuan a chak anga a thena chuan a che olang tin thir le hlum nem in pol i mu ang ngei khan
an ni chu mihring chi in an in pol anga ma se thir le hlum a in pol tak tak theilo ang bokin an in zom reng lawang tin chung lalte nia chuan van pathian in ram aron dinanga chu a chengai to lawanga alal na po midang te tan hnu chhia ani hek lawang heng ram zong te hi atike somin atiral zok anga kumkhua in ading rengang tlanga ta lung kut lovalai chuain thir te dar te hlum te tangkarua te rangkachak te atike som i muang nge khan pathian ro pui tak chuan lal hne na hian tun hnuwa thil lo om tur chu apuang ani e mumang chu atak nge ya a hril fiana po adik nge ya ni ati a ti chuan lal Nebuchadnezzar chu abok khupa Daniel chu chibai abuka a hne na chuan thil hlan le rim tuite ron hlan turin thu ape a lal chuan Daniel chu achanga a hne na he thilin thup ipuan theizia hian in pathian chu pathian te pathian lal te lal thilin thup puang tu alo ni ngei mai atia ti chuan lal chuan Daniel chu asiam liana thilpe ro pui tam tak ape a Babylon rambial pumpuya ro rel turle Babylon mifing te zong chunga ho tu berni turin asiama tin Daniel dil angin lal chuan Sadrakate Mesakate Abednego ate chu Babylon bial chungchanga ho tuwa ada Daniel ero chu lal ber ro rel na chuan a umta a